Khuanun a rem lo va ti. Ziaktu Lalhruai Chawnglawi. Vanzawla thla eng bial kulh mai chu thlirin ka ngai a ni ka ti sap a. Chu ka ngaihthu leh ka ka leh thinlung atanga chhuak chuan a ni ka hmangaih thinlung kha a thleng pha tawh mawlh si lo. Thinlung chu sawi loh, a hnen tak ngial pawh a thleng zo si lo va ni. Hmangaih taka min kuah lai te, a tana hmeichhe awm chhun ni hiala ka inngaih lai te chu ka mitthla an rawn lang iar iar a, a ngai tein mittui dan zawh a ni leh ta lo. Hun hi her let leh thei ni ila, kan intawn tirah khan ka her let leh ngei ang. Ni e, hun zawng kan tana ruat ni vek siin kan duh dan erawh chuan a kal vek chuang si lo. Aw, kei tluka hun hian kir zai rel se tia duhthusamtu an awm kherin ka ring lo ve. Mate, tih riah chuan ka ngaihtuahna ta ka harh chhuak zawk a, rang zetin ka bianga mittui te chu ka hrul nghal mawlh mawlh. Aw, ka ti hman tawk tihah ka u chuan ka dinna bul tukverh chu a rawn thleng fel leh der tawh. Mu hma ta che, naktuk lam a tih lai mekin. Nia hei mut ka lo tum chiah a, ka ti a. Chuta mitmenga min lainatna lo lang chhuak chu ka hmuh hmaih lo. Hmuh hrehawm pawh ka ti thin a ni. Hrehawm ka tihna hian lainat awm ka nihna a ti kiang pha hauh si lo thung. A tawng leh hmain ka room lam ka pan san a. Zan tina ka tih dan ngaiin ka phone ah hla ka play a. Kan hlim lai ni te chhui kirin mang ramah ka lut leh ta riai riai mai. I bialpa hi khawvela thil ti thei ber leh mipa tha ber ka ni thei lo. Tum pawh ni la ka theih ka ring lo. Mahse nang erawh khawvela hmeichhe hlim ber leh awhawm berah ka la siam ang che. Engkim hi kan tana tha tur vekin ka ngaihtuah tih i hria tiraw? a ti a. Tuna thusawi zawh chiah khan ka thinlung a hneh zia a hrethiam pha kher lovang. U Tluang, mipa in duh i thlang a, tha i tih zawngin duh i thlang tawh a, duh thlanna i siam sual ngai lo. Ka ring tlat che lawm ka ti a, ka nui hmel mawlh mai kha. Ka hlawhtling emaw hlawhtling ta lo emaw engmah ka sawi lawk thei lo. Khawi hmunah pawh thleng ila i lak atangin ka pel he ngai lovang. I tana rinawm bur hi ka tum a tih leh lai chuan a hmel chu eng phet phet niin ka hria. Naktuk maia awm hrang tawh tur ni mah ila zanina kan hun hman dan zet zawng a nuam a, ka thla a muang bawk. Kan hlimzia min hriatpuitu ni awm takin thla chu eng bial kulh a. Thla bial zan a lo ni bawk nen a hmel tha zet tilang zual turin thla engin a hmai chu a rawn chhun a. Kan bathlar nuam ka tih ber tum a la ni hial awm e. Sawmte, tiin min ko leh halh thin a, a hmui fawh nuam zet chuan min rawn fawp leh thin. Tunah te hian nupa ni tawhin min rawn zui ve law law mai la, a ti leh thin a, ka nui hak. Nangmahni sawi kha hna ka nei phawt ang a, ka chhungkaw chawmna tawk ka neih hunah i ti zel a, a nei lo chung pawh hian ka nei hreh reng reng hleinem che, ka ti a. Thu dang sawi tawh lovin lungchim zetin min rawn fawp leh vang vang. A lakah hian ka luang liam a, a ni tluk tur mipa dang ka hre mawlh lo va ni. A tuk dar sawm velah kan khua chu a chhuahsan a, a kal dawnah ka u hnenah, I farnu hi ka nupui hual a nia, lo veng tha hle rawh. Inleng lo neih tir lo la, a bodyguard ah lo tang deuh tawp rawh, a ti pek a. A chhungte pawh an nui tawp a nih kha. Tihian kum nga tha zen zawn chu kan inzui ve tawh a, kan chhungte pawh hian kan inzui hi min pawmpui ve ve tawh. Thenawm khawvengte phei chuan, Engtikah nge tih huk a awm dawn? an ti leh zeuh thin. A chhukni chuan chet sualna te nau an tawk a, hliamna lutuk ni lo mah sela khual khua atang hi chuan inngaihtuah a na duh khawp mai. Ani Utluanga hi kei aiin a upa deuh a, school kan kal lai pawhin kan senior zinga kan star rawn kha a ni ve bawk. Kan khuaah hian pawl 12 thleng chauh a awm avangin Aizawl lamah college a zir zawm a ngai a. Khami a kal dawn hnaih khan min lo duh ruk thin thu te a sawi a. Naupang te kan nih atanga kan lo duh ruk ve tawh a nih avangin ka lo nihpui ve rawih kha a nia. College a kal chhung kum hnih kha chu phone atangin kan inngaizawng a ni deuh ber. Pawl 12 ka zir zawh ve leh Aizawl lama puan thui zir tur khan ka chhuk ve leh ta a. Ka pa chhang chiah ka pate te inah kei ka awm a. Chutia Aizawl a awm ve ve ta chu kan inhmu zing thei ta deuh. A hma zawng kha chuan Christmas hmang tura a rawn haw hi. Hmaichhana inhmuhna hun kan neih rei ber a ni thin. Puan ṭhui ka zir zawhah dawrah ka thawk a, design lam erawh dawra thawk chungin keimahin ka inzir ka ti mai. Thiam ve pangai taka ka inngaih hnuah ka nu leh pa ten he lamah dawr te i hawng ang a, midangin bul an ṭan hma lo tih hmasa kha ṭha zawk. Aizawl angin hlawk dawn lo mah sela i u thlan a awm tawh tlat a, kan khuai kan kalsan thei tawh dawn chuang lo. Kan khua lo chho la bul i ṭan dawn nia min tih avangin hre ang reng tak chungin ka haw leh ta a nih kha. Ka chhungte sawi ang tak takin kan khua chu a lo te chhe zawk zawk bik lo nen ei hmuhna tawk chu ka thawk chhuak thei ta reng a. Krismas dawnah phei chuan min puitu tur ka lak belh tak nghe nghe kha. Ani u Tluanga erawh a zir zawh rualin private school-ah thawhna tur a hmu a, a thawk zui ta zel bawk. Aizawl atanga rawn chhoh hnu rei vak lovah a rawn chho ve mai a, ama sawi dan chuan, Kan school-ah hian tlai lamah tuition ka pe thin dawn a, pawl 12 bik, board hmachhawn tur bik an nih chu. Tlai lam darkar hnih vel ka pe thin ang a, hlawh a chhe lo bawk a, private school-a thawh reng ka tum lo bawk nen. Ka zirlaiah ka insawr bing thei dawn a, chu lovah a pawimawh ber nangmah nen kan inhnaih phah dawn bawk a, ka duh ta zawk a nih kha tiin min hrilh a nih kha. A tum dan chuan competitive exam a tum a ni awm e. A tum rau rau chuan school a thawh reng ai chuan inbuatsaihna hun a nei tam zawk dawn a, a tan a tha hlei hlei dawn tihna a ni. Tin, ama sawi ang takin a ral atanga inngaihzawn kha chu ka peih tawh chiah lo. Ka zuam tawh lo a ni ber. Thil ho te te a inhauh kan ching a, thik tura pui lah hi a lo awm ve chhen zel bawk nen. Vawikhat pawh college a kal laiin an class CR in a lo duh tlat pek a, kha nu lah khan zah a hre mang si lo, kan inthen hman te va nia aw. Chu lo pawh school a a thawh tirin student te hian an lo ngaizawng thin pek a. Naupang tan chuan kan zirtirtute hmuh hmelthat a awl mai bakah ka bialpa hi a lo hmelchhe zawk zawk bik si lo va, kan khua a awm tur chu a dik vel vek a ni mai. Pathian khian kan tana ruat ka ti tawh mai a ni ang chu. Aizawla chhuk leh tur pawh hi a tum ang ngei a competitive exam tawh tur a ni a. Pathian zara zir ngawr bawka prelims kha chu a rawn pal tlang mai a, mains a erawh a van duai ta tlat. A hnual phang tih ka hlo vangin ka lo fuih ve nasa khawp mai. September thla tawpah prelims exam an nei a, December-ah mains exam leh tur an nih avangin a rawn haw ta lo va. A zir nasat vangin kan inbiak tlem phah hle. Tun hnua ka ngaihtuah hian khat atang khan ka lak atangin a lo pel he daih tawh a nih te ka ring rum rum. A lehkha zir a chhuan lam mai mai ni tein ka hre leh hnuhnawh. A pu ten Krismas hmang tura an tih nasat em avangin Krismas te kha a rawn hmang ta a. Kum a rawn thar a, kum khat dawn a vei leh meuh chuan damlai lusun chu ka nih tak ber hi. Mains exam a paltlang zo lo tih thu min rawn hrilh khan kum thar tir a ni a, Aizawl a zin tur pawhin min rawn chah nghe nghe. Mahse khatih lai khan ka nu a che sual a, a ke a tih nat avang khan inchhung chet zawng zawng ka kutah a tla a. Ka dawr pawh ka khar rih lai tak a lo ni bawk. Ka pa lah khawtlang hruaitu a lo ni leh zel nen, a mi ngenna ka tih hlawhtlin sak ta lo khan kan inkar chu a pawt hla zual a. Mahse enge ka tih sual ber ka hre lo. Ka rinawm loh san ka hre lo va, kan inngaizawng tih hi kan khua mite chuan an hre deuh fur a. Mipa min rawn beisei ve deuh te pawhin min be rei peih ngai mang lo. Tumah ka biak chhiat loh rualin ngaihzawng nghet nei ka ni tih ka ti lang hreh ngai lo va. Thian kawm hian ka kawm bawrh bawrh a, mipa thian han zui chhuah tih pawh hi ka nei ngai chuang lo. Chutiang khawp chuan a tan ka rinawm a, ka laka rinawm zo ve ta lo erawh ka hrethiam lo kumkhua dawn a nih ber chu. Tichuan a changin ka message chu a sin tawp a, min reply loh hi tam zawk a ni thin. Kan inngaihzawn chhung zawnga ka mitui tlak hmasak berna chu ka message sin reng chunga min reply ngai miah loh tum bawk a ni. Kar khat dawn kha ka message kha chhiar vek a, mahse chhanna ka hmu lo. A ni em em lo ka ti avangin zan dar sawm pelh hnuah ka va call a, Pathian ni zan a ni nghe nghe. KTP hla zir kan bang ka mut fel hnu a ni ka va call ni. Chumi tumah chuan call pawh chhang lawk lo va. Vawi thum ka call na hmeichhe aw tham chhil chhel hian call chu a rawn chhang a. Khami tuma ka chi ai nasat zia kha. Tungei nih khawiah nge phone neitu hi tiin zawhna khan ka khat a ni ber. A reh vung vung hnuah. Tluanga awm rih lo a rawn ti a, ka thin a rim a, ka rilru a na bawk. Engtin nge a phone ka tih mek laiin call chu a tawp hmak a, ka call leh pawhin a chhang tawh chuang lo. Zankhua in ka muhil lo va, ka mittui chu tlem a tla. Thil ni thei chi hrang hrang ngaihtuahin ka tlaivar ta thak a nih kha. A tukzing dar kaw velah min rawn be ve ta hram a. Nizan khan ka thiante inah ka phone ka theihnghilh daih a, chuvang a nih kha a rawn ti zawng zawng a, ka duh khawp lo viau. Nia, hmeichhe inah i phone i theihnghilh a, ka lo ti ve ngat. Nizan kan inkhawm bang thianten thingpui in kawi zuai ang u an ti a. Ka lehkha zir nen ka chhuak khat bawk a tiin ka zui ve ta a nih kha. Ka phone ka theihnghilh a ni tih pawh zingah ka hre chhuak chiah. Hei ka va lamah ka haw leh mek a nih hi a ti a. Insawifiahna mumal tak a nei a, kein engfiahna mah ka neih bawk si lo avangin ka ring leh ta mai. A sawi dan chuan exam dang a nei leh dawn a ni awm a, a buai hle tur thu kha a sawi a. Kan inbiakna kan ti tawp ta rih. Chumi hnu thla khat vel kha chu lehkha zir chung te khan min rawn be ve leh zeuh thin a, ngai kan awh leh ah ka ngai mai. I lehkha zir tibuaitu nih ka duh lova nia, tha takin zir la, i tumah i hlawhtlin phawt chuan a tawk a ni mai. Min biak hman loh pawiin a pawi lo tiin ka hrilh a, chutia ka hrethiam thei pawh chu a lawm ve khawp mai. Khat atang khan kan inbe kha tial tial a, khami tuma exam a tum pawh kha min hrilh miah lo kha a lo nia. A chhungte atangin bank lampang exam a lo tum a ni awm e. Ka dawr kal a nuin min hmu fuh a, chumi tumah chuan a sawi a, ka hre ve ta chiah. Ka hre sa tur a ngai a ni ang, ni dang ang bawkin a tawng bawrh bawrh a, ka hrehawm ve ta hmiah mai kha a nia. Tunah phei chuan kan inngaizawng em tih tak ngial pawh ka hre tawh lo va, ka message pawh zawhna ka neiin min chhang tawp a, ka ngaih deuh changin ka va call tawp zel. Chuna ka chhanna dawn awm chhun chu ka buai deuh a, nakinah ka lo bia ang che tih chiah hi a ni thin. Zan lama ka va biak chuan, Zanin chu ka buai rih, zingah ka rawn be mai ang che a ti a, chhun lama ka biak leh chutiang tho chu a ni. Chhun lam chu hun awl ka nei lo, zan hun awl ve leh ka rawn bia ang che a ti leh mai zel a. Amah nghak a ngai em em tu tan chuan a na thin khawp mai. Khang hun chhung zawng khan zan hun a thleng thei lo va, chutiang bawkin zing lam pawh. Chutiang a thla khat dawn biak ka tum pawha min peh hel tak zelah chuan ka be duh ta bik lo va. A hmeichhia zawkin va biak reng te ka tan nawm lohna chin a awm mai bakah tlawmah ka la a, engmah thu tawp ka va sawi chuang hran lo, ka reh zui ve ta mai kha a nia. Ka tawp san ka ti tak na a, beisei erawh ka lo la nei reng a ni ange. Tawngka ngeia kan inthen thu a rawn sawi tum khan beisei ka lo la nei tih ka hre chhuak a, ka na a, ka hma hun a tawp ni berin ka hria. Thla bial zan a ni a, Aizawla min chhuksan hma zan chiah kan awm dunna kan bathlara ngei khan thla eng chu ka thlir a. Khami tuma kan hun hman dun te ka chhui kir lai takin thla eng bial kulh mai chu WhatsApp status ah hian a rawn hmang a, caption ah, Ka ngai a ni tih hi rawn dah tel bawk. Va biak kha ka chak et et a, mahse chapona ka la neih ve vangin ka va be hmasa ta lo kha a nia. A status min hman chhan ni deuha inhriatna ka neih vang pakhat a ni. Khami tuma ka va be hmasa ta lo kha khawvela ka thil tih that ber a ni hial ta ve ang. Min rawn biak rinna ka nei tlat a, min mawlhtu awm ang mai hi ka ni. Mahse darkar khat dawn ka nghah hnu pawha phone call emaw, message tak ngial pawh ka dawn chuan lo vangin nunhlui ka chhui kir a, a ni erawh a lo kir si lo. Mut tuma luh mai ka tum laiin ka phone chu a rawn ri a, kan en chuan aw amah ngei a lo ni. Ka thinphur an zia chu. Sawmte i dam em? Umm. Enteh, thil pahnih hrilh tur che ka nei a, thu lawmawm leh lawmawm lo, a ti a. A aw kan hre leh ringawt te a ka phur thar a, ka za chung a ni ber mai. Thu lawmawm nge thu lawmawm lo hriat hmasak i duh tiin min zawt leh a, rang lutukin thu lawmawm ka lo ti vat. A nui ri suk a, ka ngai thar awn awn mai a ni. Engtin nge khang hun chhung kha a tel lovin ka lo hman ral pawh ka hre lo. Bank exam ka pal tlang a, SBI ah hna ka hmu thar asin, a ti a, ka phul hlut. A van lawmawm tak, Pathianin kan tawngtaina a chhang a nih chu, ka lawmpui che, ka ti a. A laka ka lungawi lohna te pawh ka hre chang tawh mai lo. A thawhrim zia ka hriatpui a, phu hi ka ti em a ni. Ka lawm e, a ti a. I lo haw hunah kan lawm dawn nia ka ti leh sawk sawk. A mai maiin ka hlimin ka hria. I chhungte i hrilh tawh em? Awi, ka ti leh thin a. Hrilh lo, a tih chuan. Ti maw, an lawm dawn teh reng nen, ka ti a. Sawi tur dang ka la neih kha, a rawn ti a, ka hre chhuak leh. Aw, sawi rawh, phur lutukin ka ti a. Khang hun chhung zawng khan kan lo inti hrehawm a, min surprise a duh vangah ka ngai nghet hmak. Mahse chung ka rin dan te chu a rawn tawng chhuah leh rual chuan vawm bo ang duak a ni. Inthen ang a rawn ti a nih chu. Ka a hui a, min fiam emaw ka ti hman pek a nih kha. Fiam thu suh ka ti ngawt pek a. Sawmbawih, inthen hi ka duh a ni, a rawn ti ta. Ka va han na chiang kher em. Khami zan kha ka mumal lo va. Pathianin kan inkawp hi a rem ti lo va nia. Inthen ka duh, min rawn be tawh lo la, kei pawhin ka rawn be tawh lo vang che, a ti a. A tawngkam mal tinina min tihnat zia kha a hre lo nge? Hre reng chungin a hre lo der zawk pawh ka hrethiam tawh nek lo ve. U Tluanga ka lo hmangaih zia ka hre chhuak uar uar a, khami tuma ka tawngkam at thlak zia te kha. I hlawh ka hmanpui che i hlau em ni? I chhungte ka tih buai i hlau a mi? Eng buaina mah ka thlen lovang che, ka mamawh tur chu ka thawk chhuak thei ang. Kan inneih hunah pawh i chhungte thu thuin ka awm ang te ka ti ta in ka hria. Min thena duh tak tak zia ka hriat chian phah a, mawl takin tawng phawng phawng mah ila a zia tal alawm. Lalmalsawm hmuhsit awm lutuk teh suh min rawn ti a. Ka tehkhin ber chu sava thlawk lai an veh a, an vawi khat kahna chuan an kap thla ngei a. Mahse leia tlak hlawm tawp hnuah pawh a la nung ve hram hram. Thlawk thei tawh lo mahse beiseina chhe te a la neih vangin leiah vak tawk tawk a. Mahsela amah kap thlatu ve khan hmufuh inti lutukin chu sava chal chang chu a kap nawn leh chiah a. Chutah zet chuan a thi chiang ta khawp mai. Ka tap lova, ka mittui a hul vek, ka rilru erawh a na a ni. A kal dawn khan thla eng hnuaiah tuna ka awmna hmunah ngei hian thu tam tak min tiam a nih kha. Tunah erawh inthen a duh thu a sawi ta, a dang ta hle mai. A hmun ngaiah, ani pawh Utluanga school kan kal thin lai ka duh ruk em em thin. A hnua ka bialpa ni ta ngei kha a ni. Tin, keipawh Lalmalsawmi kal a ni reng a. Thla eng hnuaiah hmangaih biah thu leh rinawmna biah thu ni lovin thenna biah thu a ni min hlan ni. Engkim a la ngai a, pakhat chiah dang lam a awm. Chu chu amah ka hmangaih u tluanga a ni. Mang tha tih thu chiah ka sawi thei a, ka kha chih vek. Ka naupan lai ta tawh tum mumal tak kha ka nei ngai lo hrim hrim a, ka nung chho ve mawp mawp kha a nia. Mi thenkhatin hringnun harsa lutuk an paltlang ang te kha engmah sawi tur ka nei ve lo. Ka mipa duh ber Utluanga nen kan inngaizawng a, ka tuina ber puan ṭhui lamah ka kal thei a. Ka nu leh pa zarah engmah buaina nei lovin a kal pur a. Mahse tunah chuan ka hma hun zawng zawng a tawp ta vek niin ka hria. Ka na a, mihring thinlungna chu engmah in a thawi dam thei lo. Hun hian hun a tih hunah a thawi dam ve leh mai thin an ti a, chu hun chu ka nghak tawp mai a ni ang chu. Ani telin ka nat belh zel a, a sar hu lai kha chuan ka hamhaih luatah rilru na tia ka hre lo mai mai zawkin ka hria. Ka hawina lam apiangah kan pahniha sul hnu vek hmuh tur a awm a, kan bathlar te hlei hlei hian ka mittui an ti tla hnem khawp mai. Ho lam tak angin lang mah sela, a tawngtu leh a mihringa zirin thil reng reng hian hlut dan tawk a lo nei vek a nih hi. Kan bathlar pawhin nunhlui min hriat chhuah tir zel chu a ni si. Ka mize danglam ta chu ka chhungte pawn an hai lo va, kan inthen tih erawh ka la hrilh mai ngam lo. U Tluanga kha an ring ve em a, heti maia thu tawp a rawn siam hi an ring bik lo vang. Ka nu leh pa bulah kan intihthiam loh deuh thu ka hrilh a. Ka u erawhin min lo chik thin khawp a, min zawh tak sek avangin engkim ka hrilh ta vek kha a nia. A nau ka nihna angin ka u chuan min rilru nat pui khawp mai a, nula leh tlangval inngaihzawnna thil a nih avangin tih theih vak erawh chu a nei si lo. Zingah ni a chhuak a, tlaiah a dan ngai tein a her liam leh a. Zing a ni lo chhuak hian a lo her chhuah pui leh nge nge thin. Tlai ni tlak rual erawhin a liam ve ta lo thung. Amah ka ngaihna leh ka thlakhlelhna a zual tulh tulh. Pathianin Evi a siam khan Adama khawhar awm tleitu atan a siam a. Engati nge Evi khawhar tur kha a ngaihtuah tel miah loh le ka ti hial thin. Tluanga rawn haw, rawn titu chu ka nu a ni a, kawngka a rawn lu atangin ka laka ta a mit a la la sawn hauh lo. A tawng hre lo anga chaw ei siam chhunzawm leh mai ka tum chu a thu rawn sawi avang chuan ka tawp chiang khawp mai. Tluanga'n nupui a nei dawn. Minute tam a ni lo va, ka bengah erawh vawi sing chuang a ri hman tlat. Ka chhungte zawhna ngah lutuk te chu engmah ka ngaihtuah thei lo va. Enge an sawi a, enge min zawh tih tak ngial pawh ka hre lo. Engtin nge a nih theih? Kan inthen atangin thla khat a liam awr chauh a nia, nupui neih a tum maw? Tunge chu chu? Ka pek theih loh eng thil nge a neih bik? Khawvel vir chu a tawp ta emaw tih mai tur a ni. Engkim chu a chawl thuap a. Ka mit ka khap ri fuk fuk tih lova thawm awm chhun chu ka lung phuri a ni. Khawiah nge kal suh titu chu tu ber nge pawh ka hre lo. Enge tih ka tum pawh ka hre chuang law. Mi a ka angin ka inhria a, ni lo ka a mek zawk a ni. Ka thinlung rit lutuk te chu ka rilru a na em ka hre lo. Ka thinlung vawt tak leh rit lutuk chu ka hriat awm chhun a ni. Enge ti tum tih ri ka hriat rualin ka hnung lam atangin min rawn phih dawr a, ka ding chiang khawp mai. Tluanga te in bulah a ni kan awm ni. Hetah ka awm ka ti teh ngawt a, ka va han che buai tak. Lo kal rawh tih leh ka u in min pawh a rual a, ka tha zawi vek. Zir! Phawk lutuka lo titu chu ka u bialnu Brenda-i a ni. Ka u in min pawt lut dawr dawr bawk sia mak a ti deuh a ni ang. I room ah luhpui teh min ti zui. An kawh kual ang ang chuan ka awm mawl ve tawp. Ka u leh u Brendai chhungte inbe thawm chu ka hre vuai vuai a, eng en sawi ber ka hre lo. I zia tawh em? Rei fe ka thut hnuah chuan a rawn ti a, ka mit ka lo khap fuk fuk ringawt. Ka pangai deuh hnuah chuan ka kal tumna ber pawh thleng ta lo chuan in lamah kan let a. Kan inthen tih ka lo pawm tak tak ngai lo va nih ka ring. Ka thlah fel vek tawh emaw ka tih laiin a lakah ka la inham tang reng tih ka hre chhuak a. A thleng teh thut lutuk a, min thawn luatah ka hmachhawn thiam mah mah zawk em mawni tih tur a ni. A sar hu lai chuan ka hun kha ka hmang liam mawp mawp a ni ber a. A rei telh telh a, ngaihtuahna a fim tan a. Ka hun tawn chu a harsa telh telh a ni. An sawi dan chuan palai vawi khatna an kal tawh a, vawi khat an kal leh anga a hun leh ni tur an ruat fel ang. Khawvela ka hmangaih ber te inneih ni tur chu rel fel a ni tawh ang. A ni tur an rel fel hnu rei lo te a Utluanga bialnu a nupui ni mai tawh tur chu a rawn zin ve ta a. Ka rei an hmel that zia chu hmelah na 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 chuan ka tluk hauh lovang. A nuih zawngin a biang sum chhe te a mawi tawk lek hian a lang a. Hmeichhe nihna tur dik tak in a nu zem a, khawpui nula tih takah a vun a nalh em em bawk. A lan dan hrim hrimah chuan ka tluk lo tih ka hria a, mahse Utluanga ka hmangaih ang ai hi chuan a hmangaih bik chuangin ka ring hauh lo. Inneih ni tur an ruat a, a tira kan chanchin sawi a vak kual reng te pawn an sawi rei peih ta lo. Utluanga hi kan khuaah chuan mi challang tak an nih ve vangin a tua vak mah hian an be chhe ngam ngai lo va. Ke a tawrhna te chu tu khaw kha hriat phak a ni tawh hek lo. Thenkhat lain ka tihsual angah an ngai a, thu dik zik tluak hre map lo va min dem tawk te pawh an awm nuk mai. Mahnia ka awm chang te hian ka ngaihtuahna ka lo kawm leh ngut ngut zel a, thil pakhat chiah a ni ka ngaihtuah thin ni. Engvanga inthen nge kan nih a, enge hetia kan awm chhan hi ni ta ang le tih hi. Kei chuan ka then duh chhan chiang takin ka hria a, a bialnu ka nihna angin a ngaihsakna ka dawng ngai lo va, a thiante zinga mi angin min treat a, a duh hun hunah min biain a duh hun hunah a reh leh mai zel a, a thian pakhat ve mai. A duh huna biak that a, a duh huna ngawihsan leh mai theih angah min ngai a. Chutiang chu inngaihzawng inkara thil awm dan tur a ni lo. Inngaihsak tawnna te, thu tha inhrilh tawn tur te, lungngaihna leh harsatna kan tawh te inhrilh a, indawm kang tur kan nih laiin ka ngaihsakna pawh dawn a duh lo a nih kha. Tawrh har ka ti em em mai chu U Tluanga nupui hual sang bawiin an inneih kawr tur ṭhui tura min ngen kha a ni. Tunlai angah chuan khawpui leh thingtlang lam thlengin a awlsam zawk avangin kan hawh mai thin kha a nia. Eng ngaihtuahna pu a thui kher duh nge ka hre hauh lo. Ama sawi dan chuan, Khawvelah vawi khat kan piang ve a, hmeichhia te kan ropui ni berah hawh chawp thawmhnaw hak ka duh lo. Ka hlim ni ber tur a nih angin a ber apiang ka duh a ti miau mai si a. Aizawl lamah pawh ke ai thui thiam tam tak an awm dawn teh reng nen. Ka u chuan hnar mai turin min ti a, a bialnu U Brendai ve thung chuan, I chak zia lantirna hun tha a hmang rawh. Bible pawhin thil tha lo titute vanga intilu ngai lo turin min tia lo. Nangmah buma hliamtu che vangin hrehawm takin awm reng reng suh min ti a. Ka thinlung ka ti pau kha va, ka mipa hmangaih ber inneihna mo kawr tur chu thui ka tum ta a ni. Duhthu ka lo sam thin, amah nena maicham hma kan din hun tura ka duhthusam ang ngeiin a ni ka duan chhuah a ni. Mokawr an thui lai hian hlimna thinlung nen, a mawi ber leh hmangaihna nen an duang ngai a. Chung zawng zawng erawh chu keimah a theih lova, mittui nen kan hlim lai hun te, a nui hmel mawi tak mitthla chung zelin a na a ni, a na thlawt a ni. Min hua em? Titu chu mit la lek lovin ka thlir ngawih ngawih a. Tunah hian ka dawr chhungah kan pahnih chauhin kan awm a. Ka mo kawr thui sa lam turin Sangbawi nen an rawn kal a, Sangbawi erawh chu a let leh tawh a. Amah Utluanga hian min biak a duh thu a sawi tlat vangin a kalsan ta kha a nia. A fala awm dun hi ka duh lo viau na chungin kan inthen dan teh tawp kha a mawl mang em a, engkim zawh chian vek pawh ka duh. Holo ka tih chuan dawt ka sawi ang, ka ti a. Ni e, i thiam loh engmah awm lo va nia, engkimai theih pa tawp i chhuah a, ka thinlung ka thunun theih loh vang chauh a ni, a ti a, inthiam loh hmel zetin a nui bawk. Aizawla i chhuk tir atang khan a intan tawh tiraw? Chu zawhna chu a chhanna tur ka hriat sa mah ni sela ama ka nge atanga hriat hi ka duh a ni. Ka tihpalh ka a tih lai mekin, Aw nge ai ka ti a. Aw a rawn ti thawp sat a, a awri chu hniam tak a ni. Ka van duai hle mai ka ti a. Rilruhna viau mahsela ka hul hlauh a, a hma ka tap lo ringawt pawh chu lawm tawh tak a ni. I kal dawn zana i thusawi te kha ka la hre vek a vaiin thumal tin te kha tun hun thleng hian ka la theihnghilh lo ka tih lai chuan hrehawm tih hmel deuhin min en a. I vanduaina thlen tur hian engmah ka ni lova sin a ti a ka nui hak. Ni e, tunge maw a nih chai le? Utluanga nui hmel leh inthiam lo hmel te, a thusawi leh a thuphatsawina thu thlengin ka ngaihtuahna an luah awl lo va. Mutthilh ka tum tak nain ka muhil hlei thei meuh lo va ni. Sanabanin dar hnih a kawk va tawh a, ka ngaihtuahna in min thunun hneh em avangin zan reiin keimah awmzia nei meuh lo. Min then tirh kha chuan khua rei a dam ve leh mai ang ka ti a. Mahse ni a liam a, kar a ral a, thla a vei a, keimah erawh a thar tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Tunah chuan ka hre chiang ta. Fam ngaih chu khua rein a hnem thei a, thawi dam hun a nei leh nge nge thin. Thinlungin a duh takah a lo kuang kuah tawh te erawh eng hun mahin a her liam pui tak tak thei lo tih hi. Hun tharin nun hlui a rawn her chhuah pui leh thin a. Sik leh sa danglam zel mahse thinlung a cham erawh a danglam tak tak tawh lo. Hunin hun a tih hunah a rawn thar thaw leh mai thin. Luna bur chungin zingah ka tho chhuak a, ka zan men rei ka tuar lo va ni ang. Dar zat kan en chu dar riat a lo ri tep tawh. Choka ka va chhuak chu ka nun ei rel a lo peih tep tawh a. Fridge ah tui la chhuakin kan in leh te te a. Zan i mu thei lo va ni ang ka ti a, ka kai tho duh lo che nih kha, i nuam sam meuh lo vem ni? a ti a. A bin then lai chu thenpui pahin, Nizanah U Tluanga te an rawn kal a, a nupui tur nen, ka ti chu min melh rulh a. Mo kawr tur an lam, ka tih takah chuan hahdam deuh hmel hi a pu leh reuh. Nu, ka pa lo hi duh emaw, hmangaih deuh emaw i tawng hrim hrim em? ka tih chuan, E, i pa hian min birh tluk tluk a, tu mipa dang mah ka melh hman hleinem. Kan in bul vel hnim hnai piang kha chu a lo thian tha chei vek mai a. Ka nupui hual tin min lo sawi zel a. Mipa ngai tan thiante nupui hual ngaihzawn tlat thu awm hek suh. Tu mipa mah kha ka hnaih eih lo hrim hrim, a ti a. Ka nu leh pa te chu ka awt tak hle mai. Duh ber leh hmangaih ber ve ve innei an ni a, tun hnu thleng pawh hian an inhmangaih zia lantir an la hreh ngai lo va, an awhawm teh asin. Kan titi siam siam laiin kan thenawm pa a rawn ri lut lung lung a. I awm no zo dawn, zan khat riakin van zavah ka lang u, tiin ka nu lam chu hawi leh a. Ka nu ram, i fanu hi a induh tlat, nizana ka message pawh zuk en duh thak lova, a ti a. Ni e, nizanah khan ka ngaihtuahna ka kawm nasat luatah phone ka khawih lova, a message pawh ka hmu lo hrim hrim. Tunhnai chho hian ka hun tawn te hria in a rawn lang zing riau a, tlangval fel ve pangai tak chu a ni. Inkawm chawt kan ni lo nain thenawm chia awm an nih vang hian mipa dang ai chuan ka kawm hnem deuh. Ngaihzawng nghet nei ka nih miau vangin ani pawn min kawm dan tawk kha a thiam a, thian pangai ve tak chu kan ni. Phone ka khawih lova i message ka lo hmu miah hleinem ka tih chuan Tentau chungchang vel ania ka rawn sawi. Chawhnu lamah kan chhuak ang a, zan khat riak zuai la, boruak dang hip pahin a ti a. Boruak dang hip chu mamawh viau mah ila han chhuah vah vel chu ka peih lo ang reng khawp mai. Ka peih lo mang e ka tih lah chuan in monu hual Brendai sawi chhuah lo, ka rilruai awm hmasa ber a, Brendai pawn sawm ngei ngei rawh min ti, a nuam reuh ngawt ang. Guitar te kan keng ang a, thla en hun lai ni a. Thla eng hnuaiah han zai ho vang u, lo insiam rawh, a ti a, a phur hmel tawh khawp mai. Ka u zing chhuak lo haw pawh chuan, Brendai te pawh ka lan tum kha, min sawm ve tak nain ka khum khawih lai hi tun kar a khawih zawh ka ngai dawn a, ka hman ve dawn lo tlat. Nang chu mate han kal ve rawh aw, a ti a, kal tur chuan min duh hlawm khawp mai. Chutin a na na chu tiin thenawmpa hnenah chuan ka kal ve tur thu ka hrilh a, a phur zual sauh emaw tih mai tur a ni. Chhun thil ei zawh vel e chhuah an tih avangin dawr ka hawng ta lo law law a, in lamah ka nu a tul ang ang ka tihpui rih. Thenawmpa sawi danin U Brendai thiante Ruati leh Lalria an tel ve dawn a, ka la hriat ngai loh veng thlang ami Rosaline-i tel ve dawn bawk. Kei, thenawmpa leh ka thiannu Ramdini te kan ni ang. Zan riak tur atan chuan kan hmeichhe rual ka ti deuh a. Mipa sawm tur inhriat chuan sawm rawh u an ti tak nain kan thian dun chuan kan hre lo hle. Chutia thenawmpa nena kan inbiak reng lai chuan bank lam atangin message ka dawng a, ka en phawk hle ringawt. Ka account ah cheng nuaih sawm zet a lo lut chu niin. Hrilhhai deuha ka awm laiin U Tluanga nupui hual sang bawi hnen atangin, Mo kawr tur min thui sakna man bakah ka ralna che nih kha tih hi a lo thawn a, ka sa up up thei. Rilru nat ai mah chuan min tham lo lutuk chuan thin a ti rim a, han tih vak ngaihna ka hre lo. I kawr thui man kha si nga ka la ang a, a kawr nen pawh a inphu tawk viau. A bak zawng hi chu ka pe let leh ang che. Midang angin u chuak takin ret ka siam ve ngai lo, ka ti a. Ka message chu en rang khawp mai. Ka ralna che ka tih kha nuam ka ti bik lo va nia. Tluanga nena in chanchin ka lo hre ve vek a, ka hriat chhuah kha chuan engkimah a tlai zo tawh si. Ka tawrhpuina che ah ngai mai la, min pawm sak hram mai rawh tih hi a rawn thawn let a, eng mihringah nge maw min ngaih hrep ni? Eng rilru ngei put a, min deu ve deuh em mawni tih hi ka va thawn let a, min chhang lawk lo. Kan thil eina ka seng zawh hnuah chuan ka en leh a. Chutiang lam a ni lo, ka tawrhpui tak tak che ka tih kha. Thei phei la chuan kha ai tam kha pek che ka duh. Tluangan a sawi thin alawm. Designer emaw dawr nei chak thu te, i dream pawh nangmah hminga brand nei duh thu te pawh. Bul i tanna khaw pek law law che ka duh a. Inneih inbuatsaihna velah kan inhmang nasa deuh sia, ka duh anga tam ka pe thei lo mai mai che ni. Rilru kawi ka pu lo ka tih kha a rawn ti a. Message ka chhiar zo chu ka pangai hlei thei meuh lo. Lalremtluanga pawh chu a va han kam tam em em ve mawle. Phone a message a sawi reng chu tha ka hriat loh vangin inhmuh ka duh thu leh hmaichhana sawi dun ka duh thu ka va hrilh chu a en ta reng reng lo va. Kan chhuah hun tep tawh bawk si. Zan khat thang tur kan ni bawk nen tih fel vat ka duh vangin ka call ta a. Ka message kha ka va ti teh tlawng a, ka awm thiam lo deuh. Ka bialpa nupui tur nena han inbiak ngawt chu. Phone ka khawih hman rih lova tunah sawi mai la a ti avang chuan. Inhmui la sawi dun teh ang, ka zin chhuak dawn a, tunah inhmu zuai mai ang ka ti a. Tluanga te inah ka awm a, ka rawn chhuak hman bawk si lo va. I hmanhmawh hmel bawk sia, hetai lo kal mai dawn em ni? a ti ta mai a. Inhmuhpuia sawmtu zawk ka ni a, han hnial leh chu ka hreh tum hrang tawh bawk si. Awle, ka rawn kal ang, ka ti a, ka nu hnenah. Ka thiante an rawn thlen hman chuan min lo nghak lawk mai rawh se. Ka insiam vek tawh tho va, eitur vel neuh neuh lei pahin U Tluanga te inah ka kal lawk dawn, ka ti a, a meng phawk ang reng khawp mai. A thuphungin kan hrilh thuak thuak a. Sangbawi thil tih dan chu ka nu ngaihdan pawh a lo ni lo. Ka chhuahsan dawn thleng chuan a phun a phun a, a lo inphun lungawi mai turah ngai ang. He inah hian hetiang dinhmun hian ka pen lut ang tih ka ring pha ngai lo va, mihring lo ruahmanna te engmah a nih loh zia tak hi chu. Kawngka ka lut tur chu U Tluanga nuin min lo hmu hmasa ber a. Sawmtei tehlawl chu enge a ni ta? a lo ti nghal hlut a, a meng kual ruai bawk. Tluanga kha a tih lai mekin, I lo thleng der e lo, tiin Sangbawi inchung atanga lo chhuk chu kan melh dun vat a. U Tluanga nu chuan nuam lo a tih hmel lutuk. Nia, ka hmanhmawh deuh a, ka ti tha ve mai a. Tikhan lo inkawm rawh u, nu Hmingi chuan a ti a, mahsela a kalsawn mai bik lo. Sangbawi pawh chuan, Thu ve rih rawh, a lo ti ve mai bawk. Ka nu ti khan a ko va, ni e, ni tam a ngai tawh dawn lo. A pasala nu a ni tawh dawn miau a. Tun hma kha chuan tuna Sangbawi dinhmun hi ka dinhmun tur kha a ni thin a. Mahse mit khap kar lekin engkim a danglam zo ta si. I thil tih dan kha ka duh lo. I thinlung tak tak a min duhsak a nih phei chuan khatiang thil kha ti lo tawp tur i ni. Nangmah duh thu a ti ni em phei chu ka hre lo va, ka ti a, min lo pawt chatin. Keimah duh thu a ti ka nih kha, engmah i hrethiam dawn lo va ang tlat. Kei chuan ka haw lo che ka tih kha. Thil tha ka duhsak vang zawk che a ni, a ti a, ka rin aina zam lo daih mai ka ti. Min duhsak ni lovin min hmusit a ni berin ka hria kan tih leh chuan, I ti mak e, a lo ti a, nu Hmingi chuan, Eng thil nge a? a lo ti ve ha bawk. Ih, eng lova nia, mo kawr ka ṭhui tir hman kha, a ti hman awr ang tia. I mo nu hual hian min duhsak takin min ralna tiin cheng singa chuang zet ka account a rawn thun ringawt mai a, induhsakna ni theiin ka hre lo. Ka rawn pay let leh vek ang che. Mipa ngai tan hetiang thil hi tih chi pawh a ni lo, ka ti a. Sangbawi chuan mawl min tih hmel zet hian min thlek a, a pasala nu turina en dan te chu a hmuh kan vek maiin ka hria. Engah nge chutiang ai tih reng reng ni? Sawmtei phei chu kan fanu a ni leh nghal a, nu Hmingi chuan a lo ti a. Ka phone la chhuakin Singa bak zawng chu pay zui mai ka tum a, a theih mai lo leh nghal. Engeng lo tih teh thap? Kawngka atanga rawn ti lut tu chu U Tluanga a ni a. Room a inbe lawk ila Sangbawiin a lo ti vat. Ka thil tih tum ber ka tih takah chuan kei pawh kal mai ka rilruk laiin. La awm ve rih rawh, Mama room ah chuan han chho ru. Nu Hmingi berin a rawn tih leh takah chuan ka tawi khawmuang leh rih a. He inchhuahsan thuai thuai ka duh zia hi hria selang chuan min chelh lui hauh lovang. Tluanga leh Sangbawi an kalsawn hnuah Hreawm kan ti lutuk a nia, nang phei chu kan fanu i nia. He inah hian rawn lut hreh reng reng suh. A neitu tur berin duhthlang miau bawk sia tih theih kan nei lo em a ni. Mama i lo haw ta nih pawhin a chhungte hi chu min hotel kher suh aw. Kan laka inthlahrun phah lo la i in ang chiahin i rawn ngai thin dawn nia a ti a, ka um e liam vel mai mai. In atanga ka chhuak chiah tihah ka hnungah U Tluanga'n min rawn zui ve leh a, inbe lawk ang a rawn tia nih chu. An in atanga kan kal hla ta maw tihah chuan a ding chawt a, a phone enin a hmet mial mial. A rawn hawi chhuah rual chuiin ka phone message dawn na ri a, ka phone en tuma kan phawrh lai mek chuan, Mi in an duhsak che nih chuan lo pawmsak ve mai la, ka lakah i rilru put hmang kha paih bo tawh rawh, a ti a. Ka phone ka en chuan nichin maiah Sangbawi pawisa ka pay kir zat chiah kha lo pay leh chu niin. I laka bat neih ka duh lo, bakah Sangbawi hian i laka eng rilru chhia mah pu lo, a lainat em em zawk che a ni, a tih ri chu min demna aw ka a ni. Lal Remtluang ka ti thlawt a. I thian hlui ang tal pawhin min en ni la, hetiang hian ka chungah i ti angem ka ti chu ner nawk. I nupui tur chuan min lainatna rilru a pu a, nangin ka lakah eng rilru ngei put ve ka tih chuan min chhang mai lo. A ngawih vang vang hnuah, Lo intawng lo zawk ila, a ti a, ka va melh phawk khawp mai. A inthiam lo leh deuh nge ni? I tana tha tur zawk a nia, a ti leh daih. Eng rilru ber nge maw a put ni? Khang hun chhung zawng khan ka thian tha ber leh ka bialpa ka hmangaih em em kha a ni thin a, ka laka rilru put tak dan hi ka hrethiam ta hauh lo. Inngaizawng dang ang thovin inthen pangai khan inthen zui ve mai la, hetiang teh hrep ni lo hian amah ka hriat rengna te hi huatna a thlak ka duh loh tehlul nen. In pawisa hi ka mamawh lo, chapona te ka la nei ve. Ka dinhmun hi i chanah dah chhin rawh. Lungawi lo deuhin a pawisa rawn pe zat chu ka pe let leh a, hahthlak min tih hmel khawp mai. Mi pangai leh rilru tha tak emaw ka lo ti che a, mahse tiin a ngawi zui dat. Sawi zawm rawh, ka lo ti hlar thung. Hetiang mi i lo nih vang hi niang ka lo hmangaih theih miah loh che, a ti ta mai a. Min bumin min phatsan kha chu ka la tuar thiam thei. Ka ngaihtuah kan inhriat chhoh dan te, kan inngaihzawn chhoh dan leh vawiin thleng hian hun tam tak kan hmang dun a, kan pal tlang dun a nih kha. Chuti chung chuan min hmangaih theih loh thu a sawi a nih chu. I khawngaih thlak hle mai. I hmangaih loh bulah khati chen a derin i nung char char thei a nia, lainat awm pa. Ral ngai chu kei ni lovin nang zawk hi i ni, tia ka chhang chu mak a tih hmel khawp mai. Mo kawr man atana ka dawn chin pawh chu pek let mai ka tum a, ka Gpay hman theih leh tlat lo. Thinrim zetin. Thian ang tak ngial pawhin in en zui tawh lo mai ang. Ka rin ai daihin i rilru a chhia, ka ti a, ka u ka call zui zat bawk. U, i account ah pawisa engzat nge i neih? U Tluang number ah khan lo pay mai rawh, nakinah ka hrilh ang che. Singa vel kha lo pe phawt mai rawh. Phone call a lak rualin ka ti zung zung a, ka awm dan chu ka hah ngawih ngawih. Min hmangaih thin avang khan tha taka thlah a, duhsakna nena thlir liam hram ka tum kha a ni a. Ka duhsak tumna thinlung zawng zawng pawh amah hian min thlak sak vek a nih ber hi. Ka lo pe ang a tih takah chuan call chu ka ti tawp a. I nupui kawr man pawh ngai tawh lo mai, tikhan in nupain ka ral mai ang che u. Nupa pa rilru han chhiat tur mai chu ka thil tihsak hnuhnung berah che i ngai thei ang, inhriat zui zel pawh i ka duh tawh lo mai thei, ka ti a. Ka chapona an hawlh keh tlat. Rilru nat ai mahin thinrim lamah kal zawk a, a zia zawkin ka hria. Hetia ka tih hian U Tluanga chapona khawih dawn tih ka chiang lutuk. Tikhan ka laka tlawm ber ang khan in ngai se ka duh. Min treat danin a zir lo bawk a. Ka chunga mite awm dan ang zelin kei chu ka insiam rem thei. Ka lo hmangaih thin a nih pawhin thin tihah khan a tawp mai tur a ni. Kan in ka thlen chuan ka thianten min lo nghak thap tawh a, ka phur tawh loh zia chu han thul leh lah chu thil tih chi ni tawh der si lo. Ka nu bulah khan thil ka lei pah ang ka ti tak nain engmah ka lei ta lo va. Ka hun tawn leh mihring tawn ten an zir lo em a, ei tur tih vel kha rilru a lang tawh lo hrim hrim. I va rei ve, thenawm pain a lo ti pawr hlur a. Mood fuh lo sa nen ka chhang buai peih lo. Ka thiannu Ramdini chuan, I kalna lei kal chhan ka hria, nakin a i sawi dawn nia. Kan tlai tep tawh a, i chhuak phawt ang u, a lo ti a, thenawm pa hnenah. I bike i keng dawn em? I ken dawn chuan min phur ang che, ka ti a. Ka la hriat ngai loh vengthlang nula lo awm ve chuan min melh phawk ang reng khawp mai. Thenawm pa lah chuan a hreh deuh nge ni? I thiannu bulai chuang duh zawk lo vem ni? Ruah te sur thut ta se. Bike ah te chuan a ti nawi niai a, ka lo melh rum tak hle vang nge ni? I peih phawt chuan i chuang dawn nia a ti leh ta zawk a. Rosa, min lo hrethiam rih rawh aw, motor rui a hlau deuh a ni ang. Kan bul lawk a veng thlang nula hnenah chuan a ti a, a bialnu ve deuh em maw ni? A tih dan chu dil te pawh ang zawk a lo maw le? Kei chu buaina a awm lo, ruah sur tak tak phei chuan bike a chuan ka peih deuh lo, a lo ti a. Mi inngaizawng inkarah ka inrawlh tlatin ka hria. Kan tlan chhuak thlina min han chhem takah chuan ka chhung lampang sahal te pawh chu zia deuh. Ka thinrim khan chhung lampang min ti sahal a, ka awm a nuam hlei thei meuh lo a nih kha. I va cool ve, in la lawk ki suh, ka hma mi na rawn tih chuan. I bial nui hlauh teh reng nen khan min vin khang lang suh, ka lo ti a. Mipa chu hmeichhe lu, ka hlau deuh lo mai a, a lo ti chiam. Hmeichhe thuhnuai a awm chu a duh lo ve khawp mai. Tlan chak rawh ka tih takah chuan speed a ti sang a, kan hma motor tlan dang te pawh kan tlan pelh tak fua fua ah chuan kan speed a hniam zawk zawk tawh lo tih a hriat viau a ni. Kawng sira lo awm te pawh chuan min lo au zui lawm lawm a, ring fahranin ka nui khek tuar tuar a, a ai chakin ka ti zui lawng lawng bawk. Kawngkawi kan tlan kual leh chiah chu vai truck lian zet mai hi a rawn dawk phei zawk a, kan va bawh rawk tawh dawn emaw ka tih laiin kawng sir lamah kan tek phei nawk a, kawng sira thingkung lian zet bulah chuan kan ding dawt. I tha maw? Thenawm pain a rawn ti a. Ka tha tih pahin ka nui zui leh chiam a, min en dan chu min rap deuh tawhin ka hria. Kan thiante kan bul an rawn thlen pawh chuan Tlan tlang ru a lo ti zel a, keini pawh kan chhuak ve leh mai bawk. Kan tlan chak tawh lovang a ti zui hluk bawk. Kan kal tumna kan thlen chuan khua tlai deuh tawh a, mipa hovin puan in tur ka in hmeichhe hovin ei kan lo rel thung. An sawi dan chuan Rozai chu thenawmpa vara bialnu hual deuh reuh a lo ni awm e. Thenawmpa hian a hel ve deuh reuh a, Rozai pawh helai hmuna a lo tel ve danah a haw hran lo niin a lang. U Brendai thiante Ruati leh Lalria chu inngaizawng a ni a, puan in inṭawm mai an tum chu thenawmpa in nupa pawhin la ni lova a ṭul lo a ti a, var a fel ve na tak niin ka hria. Rozai pawn chhuan hmel takin a lo thlir ṭhin a, an inhmeh reuh dawn khawp mai. An inhnial bap bap hnuah Vara leh Lalria an riak dun ang a, kei Ramdini leh Rozai kan ni ang. Ruati leh U Brendai te an inṭawm ve thung dawn a ni. Zanriah eina vel kan ti fel meuh chuan Dariat a hnai thuak tawh a. Thenawmpa sawi ang tak takin guitar an lo keng a, meichhemin kan kil bial laih a. Pawr fahranin an zai ve lung lung. Hmeichhe hovin di tawng lo val an thlang mauh mai a. Kan mipa pahnihte lah in val to lo an ti deuh reng bawk. Hlasak tur thleng chuan a nia kan inlungrual loh ni. Tichuan kan zai a, chutih lai chuan ka u phone call ka dawn vangin kalsawnin ka va chhang ta daih. Ka nu in vawiin chungchang vel kha min lo hrilh a, engtin nge i tih reng reng a a rawn tih chuan engkim ka hrilh fai ta vek a, a lungawi lo nasa mai. Lalremtluanga chu kha chen thian angin ka lo en ve tawh a, hetia in inthen ta pawh i tan a tha zawk. Lo innei ta ula chuan hetiang mipa rilru pangai pawh pu pha lo hi i dam chhung kawppui tur a ni dawn a nia a ti zui bul bul a. Ka u sawi ang chuan ka lo la ngaihtuah ngai miah lo. Tichuan eng eng emaw kan sawi leh hnuah chu zan chu hlim takin kan hmang ral a, rilru hahna pawh tlemin a zia deuh. A tuk zing kan thawh chuan Dariat a lo pel tawh a, tumah tho hma bik pawh kan awm lo. Nizan lam kan meng rei deuh nen, kan thiante phei chu mut ti tui tawk lek khan an lem sek a, in chhang lo tih takah an zawi nguai hlawm mai. Ka thiannu nena titi pah phone kan en chu Sangbawi miss call a lo tam nasa mai a, thian hova chhuak na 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 chu phone ka lo ngaihsak vak lo nen phone call ri reng reng ka lo hre lo. A phone call chu zing lam dar sarih vel atang khan a intan tawh a, nichinah mai pawh khan a rawn call a ni awm e. Rawn call leh pawh ni se ka chhan ka ring chuang lo. Kan haw lamah chuan thenawmpa leh Rosa-i an inphur tawh thung a, U Brenda-in an motor a thawh a, Lalrian khalin a hmaah Ruati chuang ve thung. Kei, Ramdini leh U Brenda-i hnungah kan chuang thung a ni. A la hma deuh vangin haw kawnga luiah te chuan kan han chawl leh rih a, a pawimawh ber thla te an han lak leh tak mawlh mawlh kha. Ka phone ka en chuan ka nu miss call a lo awm a, call back ka tum chuan signal ka nei thei der lo. Zing atangin kan chanchin ka la hrilh miah lo tih te ka hre chhuak leh hnuhnawh a, kan haw dawn tih tak ngial pawh ka hrilh lo va nia. Tichuan zan dar sarih velah in kan thleng a, kan haw kawngah chauhpui tham lawih hun kan hman leh vangin ka intifai zo chu meng tura lawi ka awm tawh lo. Ni a ral a, hun a liam a, huatna nena hriat reng ka tum mihring nge kha ka ngai thar leh thin. Biakin dari val val chuan min run ngei mai. Kha ka mipa hmangaih khan a dam chhunga kawppui tur Pathian hma a kut a vawn ni tur a ni. Anni chuan hlimna vawr tawp an tawng bua a, kei chuan ka hma hun tur takngial pawh ka ngaihtuah thui ngam lo. Ka u chuan heti hian a ti a. Vanduaina leh harsatna te pawh kan tana thil tha min thlentu an ni thei. Zirlai tha tak an chang thei bawk, a ti a. Eng zirlai nge min hnutchhiah a, eng thil tha nge min hnutchhiah tih chu Keimah ka inzawt leh nge nge thin. Biakin kawngka atanga an lo pen chhuak chu hnuk ulh teuh chungin ka thlir a. Amah Lalremtluanga ka va en chuan chiang taka min lo melhin a nui suk a, a hlim zia mai chu. A hlimna tawmpui turin mipui tam tak an pung khawm a. Heng mipui tam tak te hian kan lungngaihna hi min hriat tel pui ang em? Tu mai pawh hian an hma an sial ka ti a, ka chan tur hi min dawnpui lo niin ka hria. Tichuan hun chu a kal ngai rengin a kal a, kum dawn a vei meuh chuan keipawh Aizawl lamah ka awm leh tawh. Ka hminga dawr te hawngin customer te pawh ka ngah ve thin khawp mai. Eng anga tam pawh ni liam thin mah sela amah ka hriat rengna erawh a bo thei lo va. Tun hnua ka hriat chhuah tak chu a ni kha ka thinlung takin ka lo hmangaih tak zet a. Huat tum thin mah ila a hlimna tur a nih phawt chuan engkim kha ka thlir liam vek thei tih ka chiang nawn awn awn mai a ni. Kan khuaah ka haw ngai lo va, ka chhungte pawn min ti lui ngai lem lo. Kum dawn a vei tak hnuah chuan U Tluanga leh Sangbawi chuan fanu an neih thu ka hria a. Keimah a eng emaw lai tak hi a kim lo va, sawi fak theih si lovin ka awm a nuam lo teuh mai. Ka lawmpui em em rualin famkim lo takin a ni ka lawmpui ni. Zan khat erawh chu number hriat ngai loh hnen atangin phone call ka dawng a, amah u tluanga ngei lo ni. Kha leh chen kha min rawn biak hun ka nghak thin a, mahse lo dawnsawn dan tur ka thiam lo. Ka dawr chanchin te min rawn zawt luam a, a rul tawk lek lekin ka lo chhang thung. A aw a zang khai vah a, a hma min huatna aw riang kha ka hre tawh lo. Di hlui angin a ni, kei erawhin ka la ngaih ni. Ani chuan thian hlui rei tak inbe tawh ngai lo ang maiin min be bawrh bawrh thei a, mahse ka thei ve tlat lo. Kan inbiak tawp lamah chuan duhsakna te min rawn hlan ve luam a, tha tak chuan kan inbiakna chu kan tih tawp tak kha. Kum thum tal tawp Aizawl lama ka awm bo hnuah chuan ka uin nupui neih a tum tak avangin haw ngei ngei a ngai a, mahse ka phur fahran lo. U Brendai te bazar tura an rawn kal chu lo zui haw nghal mai turin ka nun min chah a, ka u pawh lo tel dawn a nih hmel. Kan khua ka thlen zanah chuan Ramdini a lo lang rang khawp mai. Zanri ei kham veleh a lo kal chu ka room ah min pawt lut chawt chawt a, chutah a thu rawn ken chuan min ṭhawng tih piah a lam a ni. I hre sual a ni ang, mi awm ṭha hle hle lai chutia positive ngawt thu a awm lo ka tih pawh chuan a ṭang na khawp mai. I rawn haw dawn vanga ti ti tam ber a nih hi, engtin nge dawt a nih thei ang a la ti fan a. Enge ka rawn haw dawn vanga chutiang sawi hluai tur a awm em ni? Ka u te inneih hmang tura lo haw lawm ka nih. Ka ti chu mawl min tih hmel khawp mai. I a sia e a ti vawng vawng a, a hre tlem si, min ti var kuar thei khawpin a hre si lo. A haw hnuah pawh chuan ka ngaihtuahna a luah ta ngut ngut a, engtin nge U Tluanga chu a lo positive ngawt theih? Khawi atanga kai nge a nih ang? E, Sangbawi hi a ni thei mai angem? A nih chuan an fanu pawh a ka ngaihtuahna lah chu. Chhun lamah inchhung kan khawih danglam a, ka hah ve khawp mai. Boruak lum chu thuhran, thil rit tak tak kan chawi kual mai bakah ka ngaihtuahna min sawp chau tel a, ka hre chiang chak tho bawk si. Amah U Tluanga ka va zawh dawn lahin ni theiin ka hre si lo. Min hrilhtu ber Ramdini lah chuan hriat belh engmah a nei lo leh nghal a, rilru tibuai tur tawk lekin a hria a, min ti hah vek thei. A tuk lama erawh thiante ka pun ve ta hlawm a, Ramdini leh thenawmpa teh tlawng an ni. Kan thenawmpa chu at ngaiin a lo la a rengin ka hria. Ha em em a, Ramdini nen bungrua vel kan chawi sawn laiin a phone a lo hmet leh mual mual thin a. A khan mawi tawkin Ramdini nen kan phone min dil deuh sek bawk. Chhun thingpui in tura kan chawlh lai chuan a thil buaipui chu kan hre ta lawm le. Eng dang ni lovin WhatsApp status tih vel mai mai a ni, a lo buaipui a ni. Ka WhatsApp status hi zai ve thei hleinem, a ti mauh mai a, Ramdini chu a nui a za khawp mai. Thingpui hmeh tur kan lo neih mumal lo vangin lei turin Ramdini nen kan va kal leh rih a. Chutah chuan a ni, ka dam chhunga ka theihnghilh tawh ngai loh tur thil ka va hriat belh leh ta. Amah U Tluanga leh a fanu ni ngei tur chu dawrah an rawn inpawm lut a. Dawr chung an rawn luh ve leh a pa pawmna laka ta a fanu chu a tal hrang a, dawr nghaktu nu chuan a lo chhaih rak chul bawk. Kan thil lei tur kan en kual lai chuan Lalremtluanga fanu lah chuan min rawn tlan hual sek a, harh ka ti khawp mai. Ramdinin min rawn kheuh zeuh pahin, Remtluanga, Lalremtluanga a rawn ti a, ka va han chum chak tak. Ka hriat lo a ring reng reng em mawni? Chutih laiin a thil sawi vel kha ka rilru a rawn lang a, chhang vel en pah chuan ka lo melh ru leh thin. Tlemin a lang patling ve ta bawk a, amah danglamna vak a awm ka hre lo, mi pasal duat lai a ni tih mai loh chu. Thil kan lei zo dawr kawngka kan pel fel awr tia Utluanga chuan, Sawmte a rawn ti a, ka ding chawt. Engtin emaw tak hian ka awm a, ka danglam vek tih la ka sawi sual awm lo ve. Lalmalsawm a rawn tih leh takah chuan, Enge ni ta tiin ka inher kual a, Utluanga chuan keimah min lo en reng reng lo. A fanu dawr chhunga tlan kual chu a lo zui dun dun a. Dawr nghak tunu lah chuan mak tih hmel takin min lo melh haw mai. Tunah khan Utluanga khan min be miah lo vem ni tih chu ka rilrua ka zawhna dawn hmasak ber a ni. Awm dan mai tur ka hrelo lutuk chuan Bakery lam in nei em kan ti ngawt pek a, ka bula ka thiannu lah chuan min sik vawt vawt a, I ei ngai lo a rawn ti pek a nih chu. Kek ur thar a awm tiin dawr nghak tunu chuan min lo chhang a, tum loh deuhin dawrah chuan kan let leh. Kek vel ka en lai chuan Lalremtluanga fanu lah chuan min lo bawh chhen a, ka chhang en te chu lo ban ve thul. Ka thiannu in thingpui an siam zo tawh ang a lo tih takah chuan kek chu pahnih ka la a, Remtluanga fanu chu pakhat ka pe ve ta ringawt. Dawr nghak tunu hnena pawisa ka pek leh lai chuan Utluanga bawk chuan, Sawmte a lo ti leh pek a, tu ber nge biak pawh ka hre lo. Nichin pawh khan min ko ngei khan ka hria a, mahse min be chuang bawk si lo. Dawr nghak tunu hi em mawni aw a koh sek ka tih laiin, Lalmalsawm, i va induh ve a rawn ti a, keimah ka inngaih bel leh ta deuh. Keimah hi maw? Lehhawi pahin kan ti hu a, a lu buk nghut pahin a nui sup. A nui hmelah chu a that ngaiin a la tha reng leh nghal. I dam maw? Nui reng chung hian a ti a. Dam lai tak a ni, in tha zel em? Ka ti let ve a. Hei, kan tha khawp mai, a tih lai chuan a fanu te chu ka chhang pek keng chung chuan a lo rak chul a, a han pawm leh rih. I fanu em ni? Ka tih chuan a nih thuin min chhang a. Fiah vak lovin a fanu lah chuan ka chhang pek vel chu a pa bulah a han hrilh ve leh a, a hmel tha hrep leh nghal. Ka ngaihtuahna hria ni awm takin tluang a pek chuan, Sawmtei ve tho va nih hi a lo ti a. Enga? Ka lo ti hman pek. Ah, Lalmalsawmi ve tho va nia a la ti tak deuh deuh. Chutih lai chuan a phone a rawn ri a, a chhang leh rih. Kan la nei maw ka tia, dawrah kan la awm mek. Bawihpui damdawi pawh chu la mangai dawn a nih chu, tih ang reng vel hi an sawi a, keimah min rawn en leh in. Kan kal phawt mai ang, pen kawina tur dang kan neih leh thut si, tiin min thlah a. Ni e, amah ngei khan nakinah chuan kan pahniha kan la nuih dun tur thu te, lungaihna te kan la intrawm tur thu te leh maicham hma dinpui tur leh chhungkaw duhawm tak min dinpui tur thu min tiamtu kha a ni. Hmahun hi a lo hriat loh theih khawp mai. Khang thu zawng zawng min tiamtu khan ka tel lovin chhungkaw duhawm tak a din ta chu a ni ngei mai si. Kan haw kawnga Ramdini thil sawi te chu eng thu ber nge ka hre tawh lo va, Utluanga te pa fa mawlh kha ka mitthla a cham. Ka ngaihtuahna a luah ngut ngut a, chawhnu pum chu ka awm a nuam lo. Tlai lam kan inrem fel hnuah chuan Pi Mut a fuh lo, a vel tur hriat a chak awm ngei mai, thenawm pan a lo ti leh pek a. Ramdini lah chuan dawra kan kalna vel chu a hrilh ta vek a. Chutah phur lutukin thenawm pa chuan, Hmai chhan a sawiah ka ti a, tun hi a sawi hun a ni ang, a ti a, zial chu an tan leh te te. Ramdinin, Enge sawi vat rawh, a lo ti a. Aw, Remtluang hian ei chha ve lawm, a rawn ti ve leh a. Ramdini melh kar chungin, Chutiang te chu kan hre ve reng, thu thar i sawi dawn emaw ka ti a, a lo ti leh. Pakhat lah chuan, In lo hre vek tawh elo? a rawn ti ha a. Hriat tur dang a awm zawk em ni? Ka thiannu chuan a lo ti let er. Ramdinthar i thin che emai, kha vang a nih kha bialpa pawhin neih rei theih loh. In hriat tawh thu pangai deuhin a sawi theih reng, a ti a, an inhnial chu a ni der mai. A ni reng lah taka ka thiannu hi chu a thin che ve em a ni. I tawng theih lutuk vang a nih kha, nang pawh Rosaline in a on off reng che. Mipa ve si mi khak reng mai tiin an inhnial a. Ka be rei peih lo che, Sawmte, Remtluanga chu i la duh em ni? a rawn ti ta daih a, chutiang te inzawh reng reng. Duh pawh ni la awm reng, a hmangaih ve em mai che a, hetiang mipa hi an vang asin. Kei ngei pawh ka ni tel mai thei. Ka duhna ringawt vang tein ka hma ka sialin ka neih luih hmak che ka ring, a ti a, a thusawi awmzia chu ka man lo. Engei sawi awmzia chu ka tih tak haw ah chuan engmah i hrelo tawp a nih hi. Remtluanga positive thu chiah chu em ni in hriat min ti ta zek a. Ramdini nen kan inmelh rulh rulh tawh. Sawi fiah rawh ka tih tak ah chuan Remtluanga hi in inzui lai daih atang khan a positive tawh sin. A positive avang khan nang pawh nei ngam lo ta reng che a. Ka hriat dan chuan in inthen theih nan khan Sangbawi nen pawh an inneih phah a ni awm e. An inneih lai khan Sangbawi pawh hian a vei tawh an ti a. Mahse Sangbawi hi Remtluangah hian a kai an ti leh bawk si. Biak inhawng te khan an innei ve bawk si a, heti lai vel tak hi chu ka hrethiam lo, a ti a. A thil sawi chuan min thawng tak zet. Ka thiante haw hnu thleng pawh chuan ka thuhriat te chu ka rem khawm a, kim lo a tam lutuk. Ka ngaihtuah nasat luatah ka awm dan phung ka lo hloh leh thin. Ka inbual te chu ka nun min ko lo phei se lang chuan ka inbual zo mai lo vang. Ka lu te kha vawi engzat nge sampua ka nuai pawh ka hre lo ve a. Thenawm pavara mevin khatiang nuaia a hre thei anih chuan a thang ve nasa hle tawh tihna ni mai. Ka chhungte hian ka lakah an zep mai mai niin ka hria. Utluanga te nupa chanchin chu enge in hre ve em? Vawiin khan kan thenawmpa sawn eng eng emawni a sawi teuh a, ka tel ve na te nih hmel leh nghal. Zanriah ei lai chuan ka ti a, ka nu chu chek tlak tlak. A va kam tam mai mai ve aw, a ti a. Ka u in, A hriat te pawh hun ve tawh alawm, a nih tur ang a ni vek tawh. Zep hlen kan tum lova nia mate, a rawn ti a. A thusawi leh tur chu ka ngaichang ta ran mai. Remtluanga te inneih hma in tent out tuma ka hriat ve tho a ni. Sum vanga inbuaina ka hriat khan ka thinthawk ka insum zo lo va, tluang kha kut ka va thlak a lo. Ka kut thlakna avanga thisen a chhuah khan min hnaih duh ta tlat lo va, H a vei thu min hrilh ta a ni. Chumi avanga then che a nih thu te a sawi ta vek a. Chutiang zawng zawng i hria nih chuan i hma hun tur ngaihtuah lek lovin tluang a khai pan dawn tih ka hria a. Ka nu inhrilh che tum pawhin keiman ka dang a nih kha. I u ka ni a, i tana tha ber zel ka duhsak che tih i hriat kha, a ti a. Ka hriat hnu vek mah ni sela, a mi den dan a la dang tho mai. Engtin nge chung zawng zawng chu hre lova heti chen ka lo awm theih le? Engtin nge U Tluanga chuan a kai theih reng reng a? ka ti a, ka aw pawh chu a dik tawh lo. Ka chhungril hi a khur titih a, kum thum chuang zet min hmangaihtu kha min phatsantu angin ka lo hre ve reng thin a, a rilru ka lo va han hliam nasa dawn ve. Exam tura Aizawla chhuk nia an chet sual kha i la hria ang a, a chuanpuiin hliam zingah khan positive an lo awm a, kha kha aman a lo bawih sawm a, a lo hliam ve tho vang khan a pawi ta a ni, ka u bawk chuan a ti a. A nih leh sang bawi tiin hriat vek law law ka duh. Remtluanga hian a positive tih inhre lovin thisen a lo pe ve ngawt a. A chhungten an hriat chhuahin mawhphurhna la turin an ti a, mipa tih dan tur dik takin a mawhphurhna a hlen mai a ni. Remtluanga hi dem reng reng suh ang che. Ka u thusawi te chu ka bengah an ri nawn tluk tluk a. Utluanga'n a fanu Sawmtei a nih ve thu min hrilh lai te ka mitthla a. Lalremtluang hi ka lo va han hre chiang lo em em ve mawle. Ka hmangaihna phu lo nia ka hriat lai zawng zawnga min hmangaihna a lo lantir dan te. Hei lo liama hmangaihna hi awm dawn bik em ni? Ka chhungte chuan mi chhungkaw din tawh tibuai lo turin min fuih reng a, chu chu ka thil duh loh ber te zinga mi a ni. Engtin nge min hmangaih vanga heti khawpa tuartu ka tihbuai theih teh lul ang? Ka chanchin a ngaihven reng dan te ka hre tel zel a, ka sumdawnna ah pawh duhsakna min hlan thlap a nih kha maw? Engkimah a duhsakna ka dawng vek a, ka ngaihtuah thui ngam lo zawk. Sangbawi chu nupui fel leh tha tak a nih thu te ka hre ta zel a. Utluanga chu mi dik tak a ni a, Pathian pawhin a tan thil tha dahsak ve ah ka ngai. Ka u te inneih hmang tura haw chu ni tho mah ila, kha leh chen kan khua ka haw duh ngai loh chhan ka hre fiah ta kuar a. Ka lo haw vat lo chu ka inchhir rum rum mai. U Tluanga chu ka be chak thin khawp mai a, a fala awm duna thil tam tak sawi dun pui ka duh. Mahse mi pasal a ni tawh tlat a, a rem tawh teuh si lo. Ka u te inneih ni chuan ka hmu ngei a, an chhungkuain min rawn tel pui a. Han biak falna hun te awm se chu hlimna zawng zawng leh thil tha zawng zawng ka duhsak thu te leh ka hmangaih reng tur thu te hrilh ka duh a. Mahse hun kha awm thei ta si lova ka ui ru khawp mai. Aizawla ka chhuk hma ni chiahin thian hovin kan chhuak a, Ramdini lah chuan khawngaihthlak viau mahsela a tih tur dik tak a ti a nih kha. Tunlaiah inhmusit leh endawng ni tawh lo mahsela AIDS vei te chu en dan dang deuh hian kan la en tho va. Keini ang thingtlangah phei chuan thu dik lo a leng kual tam thin. Thil ho te a mual pho erh thei a, i hma hun a ngaihtuah a ti tha khawp ka ti mai, a ti a, ka chhungte ngaihdan pawh a ni. Mahsela tir atang khan engkim hria ni lang chuan hetiang hian kan nih ka ring lo. A harsatna te hriat hmasak ka lo tum ngai lo hrim hrim a, ka thlirna tlang atang khan khaw dang hawi kha ka tum ngai lo va ni. Chu chu ka thiam lohna pawh a ni a, ka dam chhunga ka inchhirna tur pawh a ni kumkhua tawh ang. Tui baw hnu a ruh theih tawh loh ang bawkin ka siam that theih tawh loh tur thil a ni. Lungawi taka thlir liam tawp hi ka chan tawk leh tih theih chu a ni tawh mai. Tum loh deuhin ka chhuk hma zan chuan kan inhmu leh ta hlawl a. Ramdini rawn rih a tum vangin lam tura an in lam ka panna kawngah a ni. A thianpa damlo a kan haw lam a lo ni a, ka kalna tur ka hrilh chuan min kalpui tur thu a sawi a, ka hnial bik lem lo. In nuin min rawn ṭim er ange aw ka tih chuan a nui hawk. I sawi takah chuan a thik ve thei khawp mai che a tih chuan tawi tein ka lo nui a. Ani erawh chu mawi ka tih dan deuh khan a nui a. Eng chen ngei awm leh ang a tih takah chuan a rei leh pek ang, helamah tih tur em em ka nei si lova. Ka uin ama puala dawr hawn te duh ve tawh sia, kum khat vel ka intuak pui ang a, chumi hnuah insak thar te pawh kan duh dawn ka ti deuh duah a. Chu, nula lawn rul rual zet i ni tawh a ni maw? a lo ti pek a, senior min ti tan deuh tawh a ni mahna. I nupuiain ka la naupang a nia aw, ka tih chuan a nui suk. Ramdini te inthen hma chuan kawng sirah min dinpui leh te te a. Pasal tha tak, nangmah hmangaihtu dik tak i nei dawn nia. I u te nupa in fate an han nei anga, in inah hian len loh chin in nei thuai dawn. Chutih hunah chuan i chhungte zawng zawng hian i lam tan hun te an nei vek tawh lovang. Chutiang boruak thuar tham vel chu tem ve suh. I hma hun tur ngaihtuah la, nangmah kha i inhmangaih ber dawn nia, a ti a. A hmel chu a dam dap a, tun thleng hian he mihring mawl lutuk hian min la ngaihtuah reng a nih chu. A tlai tawh tih chu ka hre tho va, mahse tinge khatiang thutlukna khai siam? tiin a thutlukna siam chhan te, a duhthlanna te chu engvang nge hre lo ka ni lo va, a ka tang nge hriat ka duh a ni. Sawmte, ka hmangaih che ka tih khan i hriat thiam phak bakin ka hmangaih ang che. A hmain ka hmangaih tawh che a, tunah pawh la ngai reng. Nupui fel tak ka nei a, a felin min duat a, min hrethiam thin khawp mai. Ka nupui a nihna angin ka hmangaih bawk, mahse nang nen chuan a dan a dang. Kei pawhin ka sawifiah thiam phak bakin ka hmangaih che. Engkim hi Pathianin kan tana ruatah ngai ila hmalam pan tawh rawh. Keimah vangin i hma hun tur ti che suh, min theihnghilh thei lo a nih pawhin min hriat a ringna nen tal khan hmalam pan hram rawh, a ti a. Ka mut hmun thlengin a thusawi chu ka bengah a ri nawn tluk tluk mai. Kan inhmangaih tawn zia kan hai lo ve ve a, mahse kan pahnih tan a rem tawh si lo. Rinawmna thumal hi a nupui lakah vawng him se ka duh a, chhungkaw hlim tak an nih theih nan ka tawngtainaah ka dil sak thin. Mi pahnih inhmangaihna inkarah hian khuanu khian rem a ti mawlh si lo va, keini mihring ve mai hian tih theih kan nei lo em a ni. Mak deuh mai chu khawhar hla pakhat hian min hnem tlat pek a. Chatuan in nuam ropui taka lengte zawng chhung khat an ni tih lai thu hian. Ni e, ka hmangaih nen khan Pathianin hun min buatsaih sakah chuan kan inthen tawh lo vang a, chhung khat ang veka lenza hun kan neih hi ka la ring tlat a ni. Thinlung hliam tur ka tawng ngam lo nem tu ngaiin lung ka vai ruai e. Ka kiang mai nang e aw nang hmangaih vang hian Maria ka doral ka bei chu phal mai rawh. A ni dawn asin. Nang hmangaih luat vang che hian kian zai ka rel mai.